Sunem Nu Fapa Bible azol nei ropi tak chan chin kan hmu a anzinga pakhat chu Elisa ani Elisa pa chu Safata ani a Jordan lui kam phai ruam khunuam tak abel me hola khwa cheng an ni a zol nei ropui tak Eliza chia lo ani zol nei ni tur ko ani ma po in mitai matak ani a ama thak tu atana zol nei Elizan arwa don po in sebong tuak som pani mangin le alo le tur mai ani rongbol tur ko na adona tang chuan pathianin atir na hmuna pia nga akal thina anung zui turin tak Gehazia chuan azui chot thin ani tu tianga anjin kwalvel na chuan Israel rama Isakar ram chunga khopakhat lal isua silin na khwa nazar atanga chimlam hnai te Sunem khua hi an paltlang fo thin ani Sunem khua hi thingtlang khonwam tak ani a ami cheng te po an mel tha aniang lal Davida atar to nu a ngenglum tur nula mel tha chung chuang an thlan chua abisaki po he khua a cheng hi ani nge chu tianga an jin kal velin he khua an paltlang fo thin chu na pakhat hian alo mu a pathian mi ni nge ya arin awang in cho ya alo som ta ani thusil tu te hian rong bol an wa vel na thlen in het an nei chok thina an thlen jina pia nga ang het chur zelbok Elisa te pu tu po chu chung kwa in cho ei tura an lo som chu an tlang nel ngal sia maya an ni la chuan an lo ngai na hle mai box si a chu wang in he kho an tlo apia ngin an chung kwa hi an thlen chil ta zia mai ani an thlen in da chung kwa chu an tlem hle mai an nu pa chu an fan nei lova an pa chu o pat to awang in nei po an be sei to lo ani ramzau tak le nan rol tam tak an neya ele bara an hiang nar boxi a mi khol thlen hi anin huam em ani kongpui an maya an ni awang in Elisa te thian dun tan po thlen atana rim chang tak ani a thlen in dang zon tul an ti lo hle ani Sunem nu chuan an ma ni ron palfo thin tu Elisa tan chuan mut chol thin na tur pindan siam sak tur in apasal chu ange na an local changa piang in thlung hau lovin an mu chol thin don ani apasal po chuan onu pui thil rot chu tha ati puiawang in chunga athan pa ngatin pindan nuam tak an siam sakta ani chu pindana chuan chol ha damna ta na thil poimo khum te do kan te thut pha le khon war da na te ve thap buka Elisa te pu tu in an pindan thar anan mu chu an lom lutuka soi tural hei po an thelo hial zok ani an pindan thar ha dam takan mut ha cho lai chuan Elisa chuan chu mi te chung ko fel zia chu angai to neu neva eng emoti sakve aril ruka Gehazia ne ana chuan he Sunem nu hi han ko te ati a Sunem nu alo thlen chuan Elisa chuan Gehazia ne na he nu hian min duat hle maya enge kan ti sakve ang le lal emo sipai ho tu emo biak sak adu em zot te ati a Gehazia chuan apu hrilang chuan a han zota chu nu chuan eng tak chu di lang mo tia an ngai to lai chuan an be sei lo deuh main ma ani chi pui te zinga kani alom mamo kan nei love ati tatlat mai min du sak em tu da thil ti sak ve hi anwa ma min mamo ve huna engma ti sak theilo ero chu ashom du hle Sunem nu in engma ti sak adu tlat lo mai chu Elisari ru anuam theingang lova Gehazia ne ana chuan enge kan ti sak ta kang ati a ani chuan fapa ani lo sin apasal la atar to si a ati a thadon lutuk Elisa chuan heta local te se ati a chu nu chu alo kala kongka a aron dinga Elisa chuan hena nakum heti huna hi chuan fapa ipom to ang ati a ani chur a oilo le maya khai pathian mi ini a dot min thil te su tiringotin achanga Elisa soi ang chuan Sunem nu chu araya
fapa du tak hring ta ani be sei ngam chian ngai to lo fapa an nei ve ta mai chu an hlim hle inarin ni kha chu naupang chuan bu singna apa le an che lo te chu azui ve a ni chu asal he maya lo an thlen nu chuan kalu ti in a ava a chaw zui chu ani ta der mai ani apa chuan chelo hne na chuan anu hne na pohoro ati a anu hnen anon pok thlen chuan naupang chu a chaw to hle maya anu chu amang ang em ani amal chunga a choya theitop cho ina en kola ma se anat na chu na hle maya a chaw tiala chhun lai a chuan athita ani anu chu lung chhatakina tapa a fapa ruang chu zol nei pindana apom chowa a khuma amut tira a chuaka kong a khan nan ta ani a pasal hna chuan zol kawa tira man mo takalo ho tur le chialo pakhat le sabeng tung ro throi ho turin a cha boka ano thlen ve le chelo hna chuan karmel tlanga elisa hna kalnan arang theang bera sabeng tung bo sai turin a thela a pasal chuan chu tiang zan thim noi kong bu mal lo taka kal chu tha ati lo awang khowar hun ngak tur in a thlep ngiala ma se thlem thluk chi rual ani lo arang the ang berazol nei omna thlen chu a ata na naman mo thlak tak ani awang in chialo hne chuan a chak the ang bera sabeng tungi khalang che ka hrit lo te chuan muang hau suang che ati a azanin elisa omna karmel tlang chu an pan ta ani la fea an la lai chuan zol nei chuan lo mu a gehazia hne chuan ente sunem nu kha lo kale apasal te afa te an zain andam emolo zo tuil va muak vat ro ati a gehazia chu man mo takina tlana chibai abuka an chung ko an dam tlan lai ani le ni lo azota mei chia chuan kan dame tia changin zol nei omna chu apan ding ngata tlanga elisa hne lo thlen chuan ake chu avuan tatata gehazia chuan ronnam chon atuma pathian mi chuan engtin ma tisu aril ru anna hle ani hi lalpa la chuan kalaka ala thupa minna thil si lo ati a mei chia chu alo tong chuaka kapu fapa kadil chem ni kha minti dersu kati che ani lom ni ati a thildang soyangai to lo naupang chu athi ani ti pathian mi chuan a thengal mai ani elisa po chu amang ang ve hle ni nge yang gehazia hne chuan in siam la katiang hi kengin kalro mi to reng chi bai buk su la chi bai an buk che po in chang hek su katiang hi naupang maya va khamro ati a pathian mi tiang kenga gehazia akalta chu sunem nu tan chuan athlamuan thlak huayang chu tiang chu voitam tak pathian in thil mak tak ti nan alo man to ani a thil dang enge ngai to chuang ang le ma se chu ti mai chu naupang nu chu alung oi hau lo elisa hne chuan lalpa minung le inu na chalin ka soye itel lo chuan ko ho hau lowang ati bur mai ani chu ti tak maya ama thlamuan pui tu le an ma ni duat tu ti thlon chu elisa chuan adu bik hau lo athova me chia chu azui ta ani ama angei akal chu alo poimo hle mai alo ni a anung zui tu gehazio chian ti tura ti ang che in tu ma belo le mi biak na po chang lovin man mo takina tlana naupang maya elisa tiang chu awa kham ta a ma se naupang chu achemia alo ti dan chi sang a han ti ngel po in omzia anei chuang lo mang ang le beidong takina thova elisa le naupang nu nen anin to ma lo chuan atlan let ngata awa mu chuan naupang chu a tho hau lo mai awati a man mo takin an kal thuaya in anwa thlen chuan naupang chu amut dan ngai rangin pathian mi khuma chuan alo lamu bal maya pathian mi chu in chunga aluta midang zong pona chua tirin naupang ne chau chuan kong ein khar khuma naupang bu na khuma chuan alona naupang chu abo a amui le naupang mui amit le naupang mit akut le naupang kut chu achuk tu a chu te abo lai chuan naupang chu alo lum le tan ta a thilek lek to
khol tha le dam doi thiam na manga ti nun le chan chin chu soi tur tam tak om nge yang ma se hena pang nun na ko let le na atan chuan elisa taksa atok ani naupang nun na chu taksa alo kir le mek ti hriat chuan khumatang chuan achuka chuata chuan voi ni khatvel avei kwal nu in khuma chuan lo na in naupang chunga chuan bokin ati dan ngai che chuan ati le ta a chu vele naupang chu voi sari a ha cheu dot dota alo nung le ta a elisa chuan ge hazia chu akova sunem nu ka han ko te ati a anu lo kal chuan ifa pa hi kha pomro ati a anu chu pindan chunga chuan atlan luta pathian mi ma a chuan abok khup broka afapa chu apom chuak ta ani Israel rama chuan kumsari chung satakin tram atadon ti zon nei irisa chuan sunem nu chu shilin an chung kwa mun danga omri tur in a shila zon nei thu soi chu oi lo ngam chi rol ani lo awang in an chung kwa chuan Filistia rama kumsari an pemta ani kumsari arala Israel rama tram are nu chuan sunem chung kwa chu Israel rama an lo le ta a lal nena an in le ram te kha pekir le turin adila lal le elisa nung zui ke hazia chu an lo in bia a lal chuan elisa thil magti ingamotal hriat adu ani gehazia chuan mithi to nu elisan akai tho thu alo soilai mek chuan sunem nu chu afapa nen chuan anu thleng ve chi a gehazia chuan kapu ka soi mei chia ka he nu hi ani pathian mi elison ati nun le po kha hei afapa hi alom ati a lalin gehazia thu soi chu adik le diklo a han zo chuan mei chia chuan dike ati a lal chuan an in le ram chung cha ngai to fel tur ho tu pakhat arwa saka anei thin zong zong chu pekir le la a om lo chunga aram atanga thil thar zong man chu tin pek za tur chu pe ang che ati a an fapa awang chuan an thil lo chan to ten mu kir le vek ba ka an be se phak lo mal som na an dong ta teu mai ani he thon thu atang hian pathian mi te chen chil chung ko van nei zia kan mu chiang le midang te ta na in sen so hi athon ngai lova ale tam takin mal som na an dong le thin ani bible chuan mi khwal tha chunga that chhuah the ngi lo tur in min cha a pithen khatin chu chu thelavin van tir ko te no thleng reng thin ti hi min hril bok atop ta